Min rawn hrilhfiah leh teh. Sakawr lem lianpui chu kan pe ang. Mihring kan thun emaw tiin mei alhin an hal ang. Mahse bomb a ni dawn sia, tichuan a puak ang. Mahse tinge sakawr kher? Ka ngaihtuah dan chuan eng thil dang nge mawl mang ber chuan ang. Mi thil pek tura tawk tawh viau ka lang. Hey! Kei hi Thuama, Lal Thuamthanga, min cho a mi? Awle. Kan cho hauh lo che. He thil hi min pek in tum maw? A va tha ve. A tha ber reng alawm. Nang chu ni la, zanah ka hal hrim hrim ang. I a mi, ka dam chhungin ka tar mawi tawh ang. Mihring pawh an awm mai thei asin. Zanah chuan hal ngei la a that ber ka ring. Engati nge in tan a va pawimawh awm ve? He thil hi hal in tih sak. Kan culture ah chuan thil hal kan uar a, thil lem te mei alin a entir ber chu inremna In culture chu ka duh. Anni nen hian kan inrem tawh ang. Zan inah ruai kan hre ang, inremna sakawr hma a. Yay!